sai ming lian ni le a pasal tha te bung som pariat na ziak tu zela boy tlung ruam pui kholama pon lo chena kher mai ruam pui le lungphun lian tlangwal tam jok te silai an khom miu wang khan rei tangam lovin an tol zela ruam pui khoda ya tranan lo khona sale zual chung poin an dang ne tangang silova khochung lu chilin riam lek to phot chu an thal ngawa lallu tanin apasal tha te lu nen khua halin zialung an pan le thuaya rangkap lian te ma chia khua lo lu tin lungphun lian kholama thlek zai relin an lo in buat sai mep mai chu lo ni in rangkap lian ten zanria ei re la in khochung an lo lut le to bok nen atu ka khothum wal rual mi zani te me te chu an in puacha tamur mura rangkap lian te po an thlen nuwa in buat sai ve ngal zungin atu khuan te vi ka chuan chuak turin zolbuk chuan mo in an zal thuaya an chau tlang nen tui takin an mu hil thuai hlom reng ani in buan na satlia lo tak ral le ral kutlonga in khuai noi tur chu khothum tlangwal rual te chuan en ngak lel takin an lo thlir thup maya poi ho po an zam lo na samai rangkap lian a chuan poi ho chu an en ang ngota zuam chi an ni lo na a mu chian em awangin ama ron pela lalmual ron pan tu te apiang chu lo en kiawin a lo chi gru hle maya mami tlangwal aza om na sual chua du tu ron tong chuak tu kha azon a lo thlen chuan rangkap lian a chu ron melwang wangin pasal tha engkong po lo zo in pial rala po siang lo loi ta po ni ila ka farnu lian kim chu min lo en kol sak don ni o ka tel lo chuan khovela dam chuan a mun a mu in thlamuan na anei to ngai don si lo lian kham ka ni e zal pui khua ka ni a poi na thak zik luak pa ngai ka ni lo ve a han ti sap chuan rangkap lian a thin lung alua zor mai chu tlangwal chu mel wangin pasal tha phim takin o ni e ka ti ma che i farnu chu kalo zong chuak thuayang atita a chu tlangwal chu nui sakin anin beina tur tual zola chuan atlan lu thawa ringfiak thaka achian te chu fui ngalin achian te po an zam lovin an hun top in nga na ni ti hai hau lovin an mazo na ron ding ve zuang mun tlangwal te chu an mel kal maya chu in beina chuan thi thlenga in beina ani don ti hreran hlomin anin seru treng mai lian kham chuan anau te chu an ril runu thunun turin an tongina fui that to a tho kan han lak sang nu chuan lian kham chuan in ring turin fiak thaka thu han pe in chumi rual chia chuan rumzial pasal tharual le lusei pasal tharual chu anin bo tarep mai le poi tlangwal ho chu an thin rim tlang boka an tha a tha in an ma chon te theu chu an ching phar ta lop mai le chu lal pa chuan lo mu in vin fiak thak khian ka tlangwal te kha chempero aron ti ta mai le chu vele zialung tlangwal te chuan an hriam nen poi tlangwal te chu ron din hlia in zahe ma kudrang lutuk la pek chuan zuang mun tlangwal pakhat lu chu a han sat per lop maya zahe ma chuan ring fiak thak mai chuan zuang mun lal ver ther lu ka khai don ti na bula poi tlangwal chu a chem chu pe in inun nan lo in veng ro ke zong in an lal lu so ka throi chum don khop ti in lal in lampan chuan atlan dok chuak ta zok maya zahe man lal kianga thlen chuan a chip sama thamin a tham kang lop maya lal tu la chuan the thanolin a kianga chuan a tum thangal zat thunga lal na tuar ze thala lo tho chuak trui chu zahe ma chuan han rek bet ropin i tlangwal te hi top tir ro rang takin a han ti fiak thaka lal chuan top tir tum lo ma se zuang mun tlangwal te chu che theire reng an lo om to lo zialung tlangwal te ne po ek phalovin an lo tukdol veka poi ho po zamuang tlangwal te le lamzo tlangwal ten lo thunun thuain poi ho poin
ko mo bol zui tum hau lo chuan an lo om thavek to zamuang valu pa chuan odam dap hian ole lalak tlak lo le insum karna nei lo lal kuta hian an noman ma ka an khoi turin poi tlangwal te hi kalat san lovang an thuam kha pe ula kalti ro keni pok he khuwa hian kan riek lovang kutero kan lek lovang in ron lek lo phot chuan ti in a han aw lo maya an photoi pui tlangwal te po chuan ro seti in an lo pom ta ka chuan poi ho chu an hriam pe in an chuata diak maya chung poi zinga tang chuan lian kham chuan zuang mun lal chu achema kok wa pa chuan kanau tenen kan lo lang leang ilu hian kan lal kut a thleng nge yang heng pasal tha huai sen te chunga ero engma kan tok lovang a han ti chang faka zialung tlangwal tele an photoi pui te chu mel kualin anui vera khuwa chuan chua san zui nga la sang chinga chuan anau te chu han mel kualin khaile zangai na om lo khuwa hi chua san thua yang u kan hnung lama kan ek ron thai koi an tu mani chau chuan boy chi pa rum zial te ni lovin an tlangwal te kan hriam kan lo bar tawang tin zuang mun khuwa chu chua san nga lin dar tlang khopan chuan lu sei mi sang te jin kong chu an zole ta dap mai mun rem takaria mun sualin an tluzala karlova chuan an mu hil tlang thua ya zialung khotlang nu nau te po chuan buaina ran pa nei lem lo chuan an hun an man lai mek chuan leng hon ar akhuang tran ti chuan veng monga vok chu lo ngek ruain mihring mang ang thlabar aw thom chu lo chuakin sa atla ti thom lo chuak nga lin an pasal tha tam jok teram mutlan ani ti hreran chungin pasal tha sang hlui om ang tele rol thar te chu an lo tlan khom zuta lalnu sai minglia ni po chu alu ka sanga lo chuang chuakin zialung tlangwal te u zan thila zong sapui kha chu be zom suang cheu asa se in chu zongin in lo let san don nia tin aw zui lava pasal tha rum lian khwal kai pasal tha ral that chunga po athuam fam kim nen akai zaweng thin pasal tha te nen an ron lang ve ngal phata sapuin vokase na mun an thlen rual chuan lalnu po alo thleng nga la pasal tha ral that chunga chuan tlangwal lo kal khom te chu khaile tlangwal za ve khan khuwa hi lo ngak ula aza ve hi kele valu pa khualan kan howanga sa kan han chu do na nge a han ti chuan tlangwal te chuan pasal tha ral that chunga thurel chu pomin sapui nubi tur ho chu pasal tha ho chuan an liam thuai boka ral that chunga chuan sapui nu a han mel chu athil mu chuan amit menga ti zau ta ko mai le chu rol thar ngam to na chuan lo mu thuain kaparal eng thil nge ni ta tina han bi ve ngal zata chu sanu chu sapui pa nga ani hau lo mai a ke nu chu pani bak alang lofa ke pani akalani mayari nomta a ke nu chu mi hring ke ang tak ma se patling na zong ke niak aya seile tin thata ka nei ti hriat taka atin kom nu langkhuar du karathi sen lo lang nen pasal tha ral that chunga zui tu tlangwal te chu an rol tlang nen an meng phok ra loma ma se ngam to na chu lo tong chuakin kan pasal tha ten an om lo hlana khoveng him thei tura an hut siangam mi pa fa kan ni lom ni ngatinge khatien men ta hru khonge zialung rol thar rale sabei zirtir vek kan ni ngai kha a han ti chuan pasal tha ral that chunga thinlung atilom le mai khonge herol thar he thon thu alo lang chun zoma an rual u zialung kho chan te nu ron rapa mituru tak mai lo ni chhotur pian le seilan na hi ilo bi lok tel ngam to na pa hi parvatui pasal tha zahrang ani a anu hi amu man lovin apiana tanga thavei nuwa tuishi wangin muala liama apa zahranga khohar van vel chuan a cheng rang tungin ram chuan reng rel theilova afapa chu a en kol angai bok nen theito pa chu ve fat thina
chu chuan mi te angin kang lang takin an din mun choi kang ma su se an pa fa hreom na chu khuanun alo mu in alo hriange parvatui mual kil fanu sang liani fanau pangte rala aya u ve ve ni si neya apa te nen lama kirle an pa le bler wanga an kar thulo cheta nen chuan in suifin ve roin parvatui atangin zialung khua hian an lo pem ve ta hlol maya zialung khua re theile hausa te kar ang khata enna lalnu sai ming liani tlang op nuaya thlamuangin a hring nun a hmang ve ang chu ati lain ngam to na nu thon sang liani chuan ama fa te bik vo na in nun a her tatlat maya ngam to na chunau pang ber ti taka apa chu na lo duat ve bok nen apa le anu thon la in fadang neile to bok si lo chu apa in mi pa fa arilara ani na achuan na chu anu thung chuan huat takte ina huwa ataka tilang ngam si lovin ngam to na hi ati du da thin em ema ma se ngam to na mi huai sen thi sen kai chuan anu apanun ti hlim tu chu achunga leilen thin hle ma se atuanga ti khau lui tlata zolbu kai rual nilo ma se pasal tha thi sen kai chuan pasal thani na konga athiam tur valu paten an hrilang chu athin lunga vong ranin midik pasal tha te nun mia inzir mi ani na chuan nung chang moi tak ron sin chu atirin apa ming that thin na chu chom nung tu ni ngei tumin athin lunga so nget sau sawa tuna akianga pasal trafing upamin ni bok nge hian anun abi rukhiau rengani pasal tharal that chunga po chuan aril ru te te in parang ifa panun chu alo lang chuak don ta e tiang tur hian kan lo thlir ru kan re ngasin ati sepa ma shuain muang chang in sanu chui chu an chun zom le ta a pasal tharal that chunga chuan akianga kalve rol thar classic voice om pani emo om chau lapal chu en ha chungin ngam ton enge he thila hian ngai dan ni vele he sa hi kan pi le puten rammi anti khangen yanga sarang rap thak le ko ham tak niang le a han ti chuan ngam to na chuan muang ban chal hian paral he thil ang chi hi chu kapa kha na soi to a parvatui kan om lai atita in ka ria heng ramsa maktak mai te hi chung ku angin an khosa an fa te an len deuh ma chu mi hring tan nok sakin an khosangai lo sa reng reng heng ramsa an ran to na an om rei ngai lo ati kha taka khang ramsa po khani theini in ka ria kangai dan ve te lul min ron ta ka chuan a han ti chuan pasal tharal that chunga po chuan apa in athunun hle ani ti po a hrechiang hle mai anau pan ang ain herol thar hi arin tlak don tlat tiril ruin anui saka khang thila khan aron chan po a hriat lo tak tak wanga ni lova ama afia na thila ni re ngani pasal thadik tak ril ru ver ther na nei lo chuan an kai hruaite an mi zia in an du lo lai te siam that tum ranin zirtir na an petrina mikam tam an ni nge an soi oma moi soi mi an ni em aya upa za mi nge aya upa ma a samit mukher mai shelo te an nu na sim thailo nei mi nge an ni a sim tura in siam tum mi ti in an chik fawa mani in vo mi hi pasal thadik tak te nen tha an in zar zom thei ngai lo tun nu zela po hian a chiang ome valu paten thei to chua an thunun thei to lo thin mi chuan khotlang thila nun chen fak om an chor chua pui ngai hau lo hi pasal tharal that chunga le anauten lungzon kor an han thleng kha chia chu vok bung among lam chu an muta ngam to na chuan an pasal tharal that chunga chu melin kaparal ente arila tram nge a hrom na niang voksum rukpo akam ram mai ni hile ti na nui haka chumi zo rual zat chuan an pia a thlafem dewa ko la thu chu a tre thot maya engemaw hian
nim pika chuan aron boliam ta zok maya chu vele tu ma chel man lo chuan ngam to na chuan chu thil enge ani po hriat lovin an thian pa aron zuan len thlak lop na lama chuan a chem tum hum lai nen chuan zuang liam ve ngal ropin ngam to na chuan ring lo chuan mai cha chuan ka thian te be lo khan ke ma min ron be ta che mol buk pa tin athum zui topa sapui room aya rap tha ma chuan aron room chuakum humin natuar ni om tak chu akhek tel zuya pasal tha ral that chunga chuan ngam ton in thaim tina han au thuaya ngam to na chuan kaparal kan thae kola ero ain hliam tlat mai lo chuk thoi teu hei min mel ku mai a thorim chasi a han ti le chuan pasal tha ral that chunga chuan kha ka lo lo lau reng su a han ti pa chuan pika zuan lu chu arul ve nga la ngam to nan kola hliam alo pom betlat chunga abul maya sa sang dum lian pui mai lo then khum so mai in kara chuan zuk tumin atum rual chuan a chem lian hriam bakta mai chu a han vai ko chuak zok mai chuan sa sang rok chu atai thler ko maya churam sa sang chu akhek ro ya buan in pasal tharal that chunga chu ron hamle ram tumin akuta ron vai chu ngam to na rol thar tirte chem chu pheve zokin sa sang lu chu avai wei ta nok maya sa sang po chuan eng ati thei to lo ti hriat takin azal tarai raya pasal tharal that chunga chuan an nau te chu han ko khom zungin pa ho an fa te ngai tua an nu ron zui vele te an lo thleng nen kola hliam tuar le hlau khur dot mai lo ku reng tu ngam to na an han mu chu an thin rim tlang nge mai chu samak le tri bai om tak chu dim lo bak sak taka mun rema an han da chuak chi mai chu an sa thum ta zot maya chung rol thar ham hai te khan a hun lain an lo ton tlem na nen che tan lo la thei mai ani ma na le chuan thian paron be tu chu an dim lo kher mai an pa ten an han khap meu chuan churam sa mel chazet mai alu lam ching ne lu ang tak atakero mi hring pian ziani in adin meu chuan tongruk zeta sang tur mel hi apua akele kutero amang thin ti hriat takin akhak beltlul thunga atin zum tak chu aman ro tha takani ti po a hai theilowa a ha chu angoli remoti turin azum sei sul maya abeng sajabeng angin atung vu atuka sangal mul ang seibuk tak nei chupin chubak chu mul reng anei lo afu ke alianin arab omkher mai ma se thi thei chu ti mi thei ani ti chu zialung mi sang te ngai dan ani le ngai don si a valupa in kholam pana hon a hun to thu ron soin kola amal puya se saka wanga hliam tur le sa rang ruang chu an zon ho talo lopa kho chung an thlen chuan mi pui chuan en luin me che ho phei chuan an en ngam meu lo sai ming lian ni ero adang lam tlat me che huai sen tak ani na aron pholang le ta bol pu chu en ranin kasadon nen heram sa hizir chiang teu mishing pian phung ang anei tlat maya zaidar vek tengu ati tamaya a me chia berin chu thu a han sei chu pathloi fiam thu du khau luai a chuan ole niang miang lalnui na sa ai du ni nak man chuan kan chum min luin kan rep dulanga ni mai lo mo tina nui pu ta lalnu sai ming lian ni po chuan lo nui pui orin han chan teng u ti in bultan a han tum chu au pa te chuan e khai lalnu keni kan omalom tin sa rang chu an chan dar ta vek mai chu sa rang chu mi hring an lo na chu mit anei lo tlat chu ni tlat mai zialung tlang wal tele an phochoi pui tlang wal ten dar tlang khodai an han thlen chuan kho chung lam hoi chuan ding trai hlomin valu pa chuan eng tia chet lang nge tha a in hriat tak chu le a han ti chuan pasal tha sang chinga chuan ti hian a han sei ta a
chunga hian zahe male rang kap lian atenen hian kan han lu tanga lal kan han bia anga kan thuain mutalawani le silai kan ron met puak anga chung in halovin in ron tuam thung don nia thu tha manga kam keu kan tun photan yang chu a han ti chuan an valu pa tele midang te po chuan lo pom tlangin pasal tha sang singa le anau te pani chu kual pang zin anga kalin chung chu an lu ta dar tlang tlangwal tele me puite chuan chung kual tlangwal mel thatlang tak le lian thel thol tlang tak silai puchiau mai te mel chu an mu chuan lo en du tlang takin pasal tha ten lo tual an thlen chuan an zinga upa mel ber rang singa chuan dar tlang lalpa zialung pasal tha te kan ni e I chung kan ron ra chan po ti pui tur cheina ni a han ti chu lal in chung a lal le upa te chu an vameng buai kher em in chung lama tang chuan o cher chuai mai chuan zialung tlangwal te nen soi tur kan nei lo ve le rang ro chuti ani lo chuan ka tlangwal te ka the chuati rang cheu a han ti chuan an tu mangin thu tha an kalpui don lo ti pasal tha sang chinga chuan thethim ngalin lalpate takte nangkhan min lo ngai thla ki tum lo amo a han ti chuan in chung lama tang chuan tu falulok nge moi ni ati man chau ti chuan lal kong khar churon phi thlavokin lal tual lama chuan kong khar chu aleng thangal lopa lalin chunga chuan tlangwal pathum ruwa khau tak tak pasal tha thang chua dir khim wang mai pakhat nen chuan an lo pen lut nga la zahe ma chuan lal pate takte ini anga iril rute hian enge thlen che han en te ang tina khing khatina tham kang lop maya lal kaldung sudop khopana in lal in chuat puya chuan a han vom thum thadu mai chu dar tlang lal mit meng verther tak zong a vom chuak thei bik lo chu zahe mana han mu chuan o email hi khe khian kapoya soi bere tina rom khom le lopa char bang deng thum dop khopa a han vorle no mai zong lal ver ther tak chu a thowa jang ta hau lo mai a bob le lam chuan le ra prem thangam ta hau lo mai zahe ma chuan laleka kan thui ngai thadonem ingai thak don lo chuan kum khu ai dar benga bia ki ngai khopang tin rapatul chu phoin dar tlang lal beng chu atin ta teu maya upamin chulo tong chuakin e khai zialung tlangwal te u zangai te u kan tlangwal te in laka an tlu to a keni le zela chuan in kut in hlei kan lo ring phalei nem mo a han ti chuan sang kap lian a chuan chu tur chuan ke kan ron sep reng alom kan u thu hi lo ngai te u chu chuan in chan da na zirin kan in kavin kan in kaw lowang ti na lo tong dam di ai thunga pasal tha sang chinga chuan khaile nangni khuwa hian ruam pui ron thurual puin zialung khuwa te min ron hu in tuma chu chuan in tum rama chuan hruai chuak lo chewin in du lo ban a seita sia chu wangin in thin rim chuan in khothen om tele in lal u nau te in pun khom ti kan lo sia in do hi du lo hle mai la in ron pon zel wangin kan ral chem kan lo vilik velo thei lova kan pang dam nan nun ron wang le ver ther wangin kan hriam kan choi ve ngai lo chutiang kan ni laya in hleilen na wanga in do thom ri wa ri reng hi kan ne to in kan khamta in remin du chuan kan hrelo ve ma se kan duap wangero anilo tin hre don nia a han ti chuan lal chu ameng khap fak mai chu rangkap liana chuan alobi kara chulal mit nau teril taka ver ther na chu amu mai lo rualin a hlau thom na alo piang nal zat boka pasal tha sang chinga ma chuan zahe ma chuan dar tlang lal ver ther tak amit menga le a mela po paching mi te hai thei hau lo chu aron nem thu no maya sang chinga chuan chulal mit chungril taka ver ther nam mu antana hlau om tak in phum chu mu thel hau big lovin dar tlang lal chu han chuk bi ran chung chuan nang le i upa te thil ti wang hian in khuwa kan lo ka ya chu in nunin in siama tum lova kan kholama mit isia yani chuan
itan le ikhotan apoi viawang chu hriala itan le ikhotana tha ani hi hriang che chuti ni lo zonga verther I chuani le chau zongin lalini na hian kan kuta tim tir lovang ti in a han chun zom chuan dar tlang lal chuan dam duam pon langa tanga ngai lak na tak tur chuan e khai ka thiam lovani e khonga in min ngai dam ro voite khat ma in kholam hoin mit karon siai to ngai lovang a han ti dam tak duaya chuan pasal tha sang chinga po tho huwa in anaute pani chu a han mit meya ma se sang kap liana ero in alu alo thin khum ma thung a han mu chuan thil in ir chuak thei a om ti po a hailo chiang le mai pasal tha sang chinga chuan dar tlang lal chu a han mel le kara kan tlang walte ne na kong kan tlatur faisa min pa yangai tlat mai tin lal nu lam chu a han hoya dar tlang lal nu lavalai tak chuan an fai re la faisa om ang chu zahe mai te puya a han bun sak nu chuan pasal tha sang chinga chuan kan kal do na in pasal tha te min ron zui tir hau suang cheu min ron zui tir ani chuan ilu tan nga turin kan lo let le do na nia a han ti chuan lal le upa te chu an lo bu mat ngata zelung pasal tha le anaw te chuan khopon lampan chu an rual nga la khopon an han thlen chuan an thian te omna lampan thu in an han po nu chuan pasal tha sang chinga chuan an chet dan a han soi zo an lal chunga rin na an nei lo thu in a han tlip nu chuan valupa man ku nga chuan ole ti hian thu kan zam te ang a han ti chuan tlangwal pani zamuang tlangwal te hian min puilok mai te u midang zong chuan in khuwa ve ve in pananga ma han lak viu ngal ngai na aom lo bok nen zamuang khomi pa ngai angin khochung in lu tanga zialung kho chanchin lal le a upa ta hriata amoi lo lamin in thlenanga zialung chiat theina tur zonga dar tlang lut angin lalbeng in thlenanga lalin engkonge motak athu thun pui nuwa cheu chin minron hril tur pakhat inron kalanga chumi chu zamuang pasal tha te hruai tur ang emo thil lo thleng tura zirin income lalma in chepdon nia keinin dar tlang khodai kan lo hnai le tika kan mi te pakhat kan ron tir masa anga ralan rel dan emo eng thil po kan kholam hoya an thu zon chu in lo hril hre thuai don nia a han ti chuan zamuang tlangwal te po chuan lu lo buk chilin valupa man ku ngarem ruat angin zamuang kho tlangwal te le lamzo tlangwal te chuan alo thailo to pa lo chuan ming lanemo arem ti hau lova chu thil chuan rem ruat na fel tak keng zik tluak takang mo zialung tlangwal te le an phochoi pui tlangwal te chuan kholam pan le in khuan thlen meu chuan an thil ti dan chu lal le upa te an han hril chuan rem ruat na thata ka ni tura chuan an ngai tlang thuai boka chuti lain sarang in an khotlang ron chia buai reng mai thu le rol thar ngam to na huai sen zia an han sai chuan pasal tha le valu pa te po an ril ru alom rualin an ha ero adam mol lo mi panga ngotin sarang ma anun an lo to ti an hriat phei chuan chu sarang chuan tombik na mun an nei ani ti chu an rin dan ani thup maya rangkap liana po apa in thil om dan a han hril nuwa khodai velte te in chumi nuwa chuan zolbuk lampan chuan apen vele ta chat chata zolbuk a po sarang che dan run thlak zia an soi hata churam sakol lo chu ti dang aom theimo lo chu ni ber mai rang chinga le valu padang te chuan zolbuk a jingkara chuan tlangwal zong te chu an ko khom veka an khochia buai tu chu ti mi vek tumin thu an soi ta mi mai kan nu nau te lo ti thabar tu hi kan ti mi ma chuan zialung mi pa fa te chuan kan tha don lo ti in a han sei chuan zialung tlangwal te chu an au ta dur maya zialung tlangwal te thom chu jing thang a chuan an thoma thadar dar hle mai valu pa chuan tuk thuan e kham ve le lal muala local khom ula kan kho hung na hi kan siam tha anga zan lama khodaya tlangwal te kan tombo thungang a han ti chuan
mani in lam theu chu panin an trin dar ngal sunga karlova lalmua la lo thleng le thu in chu mini nileng chuan kho hung na thokin an khua chu uipum tia thing chuan an hung kual ta put maya chung an kho hung na kara chuan mi pani pathum om na lengin ralven buk an siam thua boka sarang hian he khua hi aron chia buaile ngatani zongin chua reng an tum to hau lo an pasal tha chuan vor an kho in nga na te an lo thleng to bok nen zam na thin lung reng chu khomi mi pathin lungpu to phot chuan an pu hau lovati thei hi lo me chumi zan tai re thlenga thom ri wa ngai changa khodai mun rem lai atlangwal te toma an ngai chan nuwa po chu sarang thom om le ri wa reng an hrelo chu makti in an ngai ro a thalo tu thung sia khovar ma thing changwar hun lai vel ni in ran nung ta chu sangkap lian le za he mate tom na bulvela chuan ram chi chein naw hruai ngam to na chu amu hil saka herol thar kai hruai ngai takhi apa pasal tharal that phungan sarang chunga achet da na tang khan afapa sangkap lian hi shilin in en kol angai ani hi atia chuwa wanga tu na po an kianga tui takamu hil thei ani tlatani chutiang sarang ron lan mai theina muna tui takmaya ahan muhil sak thei po chuan midang lamani na chu a hril fia zahe ma chuan sangkap lian a beng bula chuan eka kan nawa chu midang lambik tur chuan e chiang ani a mel ena anau pan ang a in a siam lek chua a theu neu lo tlat mai te tha anein a chuan rang hrep mai te hian kamitat lungte zialung kho chan mi sang hilo piang zel te se lalini huna I pasal tha tur te an ni hi a han ti kher chu sangkap lian a chun zahe ma chu atuk ziala a han pot dak ora kam tam lo mai te kabin thum dop cha chuan sarang emo an ti mayang se a han ti chu an nui dun tluta chutiang anga hun engemaw chung an ti lai chuan an kianga mu hil sak ngam to na churon thu chuak nolin usang uhem aron kale a han ti chu sangkap lian le zahe ma chuan lo mel ka havin zona mit meng an mela lo lang chungam to na chuan hrethiam thuin sarang alo kale khurpui mual tlang liam atangin kan tom na khan aron panang engza chiange an ni chu ka hrelo a han ti le chuan zahe male sangkap lian po in enin makti tak chuan an hoi ka hawa chutia chelo changlo trong lova an om ngoi kor lai chuan zahe ma trong tum an ziu lai chuan an pialok basha kon rem lama chuan thori suk thom alo chuak ta sangkap lian le zahe ma po an in ringsal boka ngam to na po an in kara thu khar chungin a feite a man thiam em mai trang phel chen vel tur chu a hnung zanga a kokalin a akzana a pain savun manga atna asiam manga feite pani a kokala a han akzai mai chu ain me tilo fa hi an om lova ngam to na chuan chu thori lo chuana amel kar lai chuan ron phun chuak sapin pakhat chawani so mel chiain akal kun thun mai kan rimasia min ron song nge yang alu le atak lo chen sangang ole tina nui vei saka sangkap lian te patni makti azual nge mai ka hau hian an mu ve thailo thil mu in asa sang chet kalphung aman zung mai chu mak anti top thailo an hriat thiam pha ngai lo tur chu ani tlatani kum khua bokdon sia khuanu hian mi bik ni tur hian hausa le thil ti thei mi chak le rin tlak te khochunga mi rin kai te hi alo duang bi khau lova mi bik ni na chu nei tur chuan engmi poni se nu pum chunga an om lai ta to chin chia na mak tak chuan an taksa in kho eng a mu ti ka ta a hruai thin zoka he nau pang mai te po hian nu pum chunga a om lai tang dai to khan khuanun mi bik ni tura aduan na chu ataksa fu ke
in siama le athin lunga chuan alo da dai to sia mi te nei velo thil lo thleng tur hriat na ba ka atuan ran na te mi zia aman chak em mai te akut them thiam tak ni tura duan bik ani na te chu atakanun chua pui tura kai hruai tu tha te kianga ngei azan hun a han man tira chu hun chuan eng thil nge alo hrin chua don tak le sarang chuan a malama tanga mi hring rim a hriat rual chuan thenlok fukin a ha le a ha nia te chuan wangvat an khap ang duawa a nara le hnim kual chukin mi hring tuan poina phak lo tur khopa chak chuan arim hriat lo chuan a chu zongin awak kual ta puan maya ngam to na chuan a u te pani chu han mel dun zawin nai set sota thal tha chia teu alung zona le athin zona ka hriam ka phum ve thei man a han ti chu a u te pani chuan chu an nau pangte ni si a han hruang hrau reuh mai chu lom rutak makti tak chuan an nui saka lu an lo budun ngata an tom na lai hi zi ngal kung bulzol laya khuar an thut lum theina turin mi pathum lengin an hai khuara chumi a thumu mai chu an nia zi ngal kung nungak ero an ngeng phachia thunga anom na hi sekong tumni in chu khan chu aron zo ngat chuan in munai tak an ni dona anin pomchil ngal ngei don ti chu achiang sa le bok sarang mel chewan ka ya po chuan ron nai zelin an kiang lok man pha ka chuan aron virta chu mai ma se an ni an lo che du hau lo fang chuan aron mumai lo chu amita chak lo ti po an tha thiam ngal thuai bok sarang anar mang tangkai em mai chuan an om na khan chu aron zo ta chi mai le rangkap lian te pani poin an silai chu kaw sa ranin ngam to na po a fei pani hum va in a uten an ka vele a dok chuak zok turin ain ruam man sawa an mazon taka arngeng buk tak mi hring chen don la ya sang chu ron pan zon sunin an kiang na ya tran kho zialung tlangwal te po in an thal thla hun an lo ngai chang thap to a nau pang mai tom pui an ni an hriat tlan na ero chuan tam tak an hlau thon pha ve hle thung sia rangkap lian ate pathum tom na ma chia arngeng buk hnuaya lo lu chia chu zahe male rangkap lian a silai chu apuak rual tot maya sa rang po chiau thot mai silai rik rual chia chuan om muna tangin ngam to na chu asang zongin ramar thok tur in vor chuak zok ang main arngeng buk chu azuan khum zoka sarang tal liam tur chu uzuk tum chatin alung zona le athin zona chuan a fei pani chu a in thiat lut ta zok maya a thei to pahan kar ngal sakin sarang po azal ngal roi mai le rangkap lian chuan to na kha sarang nuki chatreng la ni chuan a han ti chuan ngam to na chuan mai maya za thak chuan kein kut thak velo po ni ila in ngen mu atur leilo nge kaum hle kut zain kalo chun ve mai ani hi a han ti chuan zahe ma chuan I tha lo mo to na I fei mang khan chun lo la kan silaya kan ka enga angai lo top kha a han ti chuan ngam to na chuan mai maya ka tha anuk ka cha la ni reng lo o min pu reng su tina han tum mak na in au te pani chuan an pu tlat wang chuan atang zo don chuang lo ti hran chung chuan nu sei tlom ngai na nun ze moi chu vulzel te se atiril ruvong vong hiala tlangwal dang te po lo thleng ve thua in sarang zon ho na tur hlang buat sa in sarang chu an zon ho ta mu mai le sarang zon na hlanga ngam to na chu adu lo chung chu zon luin lim le thom na tak chuin an kalpui ta mu maya kot chualung do an thlen chuan rangkap lian a chuan khaile ngam ton sarang la do han cham te le in bang chu sarang lu ina moi ruang mai don tak sia le a han ti chuan ngam to na chu a silai chu a han pe a ngam to na chuan rangkap lian a silai chu han lek kangin ti hian anau pan ai ma anal chuan
sarang la do chu a han cham ta veng maya zia thup lai bang kamoi sang lu ang hu me run tung sel phan lai bang amoi na mo sang vung lai tha ka cha nom mi un a han ti veng maya silai an han in lon on maya kho chung lam hoi chuan in oilut mupin lal tual an thlen chuan lal nu sai ming lian ni chuan za he ma chu sa sang an tha dan a han soi tir chi mai chu naupang maya an ngai ngam to na lo huai sen zia chu mak ti ha hi pin an soi ta sup maya lal nu sai ming lian ni chuan ngam ton kale ka sanga lo chung kai la au te pathi khan lo din pui te u a han ti chuan an pathum chuan an ding tlar tha ma lal nu chuan heng mi pathum te hi choi moi kadua heng choi moi na dong tlak tha tlangwal te hi in ni ti po ka hailo ma se tun tu ma chuan in el na thiang lima hian ke in pen le zel na tura tran in lak na sat le zual nan ti in ka choi moi don ani heng mi pathum te hi tuna chuan pasal thani na ka hla ne a han ti pa chuan sekino pui chu sang kap lian a chu a han pe a in le chong zel in lal nu zu chu an fak liama zan te lo re ta bok nen mut phota atu karo rel chu upa le lal te kuta ngatin an trin ta dia la huna han her le meu chuan sa sang po in riwa anei ta meu lova zialung khotlang walte an thangwa pasal tha te an chena bok nen khotam tak hlau khu le tui ni chho ve zelin an chevel khotam jok te chuan khote takte ni ma se an khingam me lo chuan ni ber mai sai ming lian ni le a pasal tha te ti thom arik to na khuwa chuan sang chinga le anaw te an ti to chuan sai ming lian ni ui sathiam rual te ti chu aritel ve zela sang chinga po in an naw te zinga rol thar pian tro fu zet mai le mel thave vo tak mai lo tel ta chu ami zia a han sik thina pasal thazetam tak chu rol thar ngam to na mi zia chuan a mu miawa wangin atana zirtur thil thatin reng nakin hunata na atana poimo chu hrilfia seu savin azirtir miel zela chunga thil zir reng chu rol thar chuan thiam zung zelin tuna chuan nau pang anga en mi anilo ti chu au te ho chuan an hre hle mai chung zia lung pasal tharual zinga chuan sang kap lian chungam to na chuan angai na ema lalnu sai ming lian inen an in mel du ti thlengin a hre vek boka sanga mei hi anita hot mai le ngal nen an khomi tam tak poin kan pasal tha sanga mei an ti hil thin reng ani lalnu sai ming lian ni pasal tha ni na nei ve in zialung khotlang mi pui mi mir te in nga na an ni tatlat mai sia chu pasal tha theina chung chuang nei lo te tan zong thil har takani tlat sia ni hun te lo ve tak ve viu nu chuan lo hal te a lo hun don nai ta nen lo lama chak in da fel pa ram chu relin ngam to na chu hruai ve nge an du bok nen apa te thu lo chuan akal thei arin lo thu ngam to nan a lo soi chuan pasal tha sang chinga chuan e khai to na ton te lau thong du hau su zan lama valu pa thang cher nen lo langin ipa le inu kan ron pianga ipa poin asilai ikena phal mai thesin a han ti chuan ngam to na po apur vele sota zan ri khama an ina chuan kai pasal tha sang chinga na tiama wang chuan eng tholang reng tak chung chuan in lama pan ve ta thuaya ngam to nan ina han lu chu anu le anaw te chu lo ti siamin anu chuan lo mel rang na samai ti po a reng ma se tlangfal ti a soi thei ani to ve tlata wangin anu chu lo meng thi pin lo hoi tum viu ma se a relo om mia apa zanri ei tura lo trin po lo ho thuain apa in zanria ei a han rot chuan a farnu tele anu ron chuan ngoi rengin zanri ei an siam moka zanria chungam to na chuan ngoi rengin a bar mola a chung ta ti po zom lovin a pur ta thuaya
Zandria achung te point an par kham ve chi ati chuan kong khara chuan pasal tha thang chera le pasal tha sang chinga churon lang hlolin an nuwa chuan sang kap lian a po ron pen lut ve ngalin ngam to na pa chuan an pasal tha ching kim te an lo lang ta khap mai chu mak ti takin alo mel ka hau maya ngam to na pa chuan e khai valu pa thang chera le kan pasal tha te mevin kan in chungin lo chuan kai tak chu eng thila nge kan in lam te dai dai ate in lo chuan kai tak chu le a han ti chuan pasal tha upamin thang chera chuan nie pasal tha hei ke ni ho min lo mu hi makpo min ti mai thei hei ti in avai bel a han pakhuluya ngam to na hi kan ram chuana hruai ve kan nau te nan chak tlat maya pasal thanun zirtir zel an chak poni ma na pa ber rem ti na kan hnung zuya nau pangte ni chunga sa sang pani lu meu khai thei ani na hian kan nau te mit atlungin anu na hian zirtur tam takala neya chu kan nau te nan hrual ron hi irem ti ema chu tin kan ron leng lu top mai ani a han ti chuan ngam to na pa chuan afapa khumaya thu chu mel wangin taya banglaya ka silai kha han la tele a han ti chuan ngam to na chuan silai chu a han la thuaya apa chuan fapa kalone ve ta tak zete I ute ipa te kianga chuan nun tak zirla nun tak chuan kong tika a hruayang chenga digna phong chu I hnuk I tha ma chuan chel tlatang che thi hlau na hi doi zep na ani ngai lova thi hlau la thilo tu re ro chuan fin na kailon chop chila po char chuak thuayang che isaka masak bera ipa ral that chungan ai atuma chu han thlentir fatte a han ti ban sala chun zom le zel tur